Pathian tu thian lim chiari ni lo ngai thlangu Genesis bung som thum pathum na Jacoban Esava tok tin Jacob chu a handa ka tin ngai te Esava chu anne na mi zali te nen an lo kala ti chuan a fa te chu li ai hne na te rakili hne na te boinu panhi hne na te asem thia a tin boinu te le an fa te chu a matong bera ada a li ai le a fa te chu adota ada a rakili le Josepha chu a hnung bera ada a tin ama chu an ma a chuan akala a u bula thlen ma chuan voisari leisi in chibaya buka tin Esava chu ama lom turin atlana apoma a ira chuk tu a fopa tin an trap dun ta a tin Esava chu a handa ka meichia te le na bangte chu a hmu a ti chuan iron hruai te so tu te nge ni atia tin ani chuan pathianin khongai taka ichia lo apek nau pangte an ni so atia chuti chuan boinu te chu an ma ni le an fa te nen chuan an kal hnaya an kuna chibayan buka tin le ai pot a fa te nen chuan an lo kal hnaya an kuna chibayan buk via tin chumi hnuwa chuan Josepha le rakili chu an lo kal hnaya an kuna chibai an buk boka tin Esava chuan ran rual ka to zo zai tikha engti zia nge ni atia tin ani chuan kalalpa imit ka tlun theinan ka ti ani atia tin Esava chuan keipo in kanga e kanaw inei zong chu itani ro se atia tin Jacob chuan nilove imit ka tlun chuan khongai takin kaloman pek chikha mi pomsak ro pathian mel mu angin I mel ka mu a ka chunga ilom si a pathianin mi khongai awang le kanga awang hian khongai takin ka thil ron pek chikha pom ro atia ti chuan a thlema a pom ta a tin Esava chuan ho kalang ma ka hruai sakang che atia tin ani chuan a hnena nau pangte hi an la tet le beram rual le bong rual ka hnena omte hi no hruai an ni kalalpa isha e ni khat chau po an khal chak lutuk chuan ran rual zong hi an thimayang kalalpa khongai takin ichia lo ma hian kalla ke chuan sertlanga kalalpa inhena ka thlen inhen ka thlen ma lo chuan kamaran kal hi an khal thei tok ang zel le nau pangti kal thei tok ang zelin zoimuangin karon chom zelange atia tin Esava chuan khanena om mi then khatte hi kan hu chia talang che chu atia tin ani chuan enga khermo kalalpa mit lun tir mai ro atia chuti chuan Esava chu chumi ni vek chuan sertlang lam panin akir le ta a tin Jacob chu Sukot muna chuan akala amatan ina sa a arande tan buk te saboka chu wangin chumi hmun ming chu Sukot antita a tin Jacob chu padan aram rama tin Jacob chu padan aram ramata alokal chu thamuang takin sekem khwa kanan rama om chu athlenga dai kyanga chuan apuan in chu zarta a tin apuan in zarna hmun chu sekem pa hamora fa te hne na tangin tangka zain aleya chuta chuan mai cha masiama ahminga chuan el Elohe Israel avua